ka hriat chak ber ni reng chu he ka kawngkhar hi voi khat tal rawn kik lehla voi khat chauh tal pawh ka hmu leh thei che ani chuan hlim takin zamual ka liam thei tawh ang tih ka hria mang tha aw duh tak tia min kalsan ni khan maw he ka thinlung hi a ke in a ke som vek a sin mitui ne na lai khum ka zala tul ta si itel lo chuan kamal ngoi ngoi a sin ma se ka hmangai chati si in engwang nge min kalsan ka nei chun ka thinlung ila towa ka taksa po hi la le lo lo mai ta che ka du zong zong le ka momo zong zong chu tu emo tong le ila tu emo chu nang ma ang bok hi ni thei se nang chuan ke ma a ka hriat ngai lo chu min hriat chhuat tira ka bei se ngai lo nun thar min pe asin ma se imi hmanga ina khan top hun nein music ang lekin top zai arel ta si mo